Mi hngal leh chim awm pa. He nau han chim awm zia hi chu aw a hlauhawm zawk tlat Edison-a pa hi. Reuben-a pa chheih buai dawn a nia. A engtin nge a chheih buai ang han en engtin nge engtin tak chheih buai ang maw? A va huphurh awm dawn em? A hre dawn der si lo a le. A pa kan pan phei anga a fuh thei emaw thei lo emaw video chu kan rawn dah chhuak hrim hrim anga va bum hram a va chheih buai aw eng emaw tal a va chheih buai chu kan tum hrim hrim dawn a ni umm kal dawn ang. Kei zawng ka ṭin ta nge i tih hun chuan i haw na tur chu kan run nge a la ni dawn a sin bawihte ka kiangah nge i lungdam ten chuti ang. AMC Multi Complex Reuben-a pa vawk lal lenna hmun chu kan thleng phei a, nimin lamah kan en thla tawh kan tih kha. Vawiin kan kal hi kan kal hun lai tak hian a lo awm lo hlauh mai a, Remremi a bula thu te khan zawh kual tir a, a rawn let thar lo ang a chhuak lawk a an ti a, hei kan nu te pawh tarmit nen, mask nen hriat loh thei ber tura kan ngaihin kan han chei danglam ve deuh a, marawh chu lo hre ve thut mai thei a, a rawn let hma chu kan nghak deuh rih dawn a ni. Kan chei buai tur hi a ni ringawt mai ni. Reuben-a pa bawk lal lenna tih lai kha a hit tlat. Mawla le. Reuben-a pa lo chhuak lawk an tia hei a bula arsa zuar kan zawt a. Engpawh ni se kan nghak lawk dawn a ni kan lo thli thlai phawt dawn. A dawngsawngtu Tunah nih hian chak awm lo Reuben-a pa lo khawp awm si mai lo kan dawn a hei. en thla dek dek a. Remi phone atang hian a number a nei dawn lo a, Remi number hi bakah amah pawh a hre lem dawn lo a, a number hi amah hi kan call chin anga chuan a awmna awm chin te kha hriat theih kan tum dawn a ni. E, i Reuben-a pa ni em? Aw ni e. E, i thu em? Hei arsa lo dawr chu kan tum a, vawiinah eng nge tih? Aw thu e. E, tunah i awm maw? Awm e aw. E, anih chuanin hei kan bazar a lo dawr ve hrim hrim che kan duh a, chu lo dawr chu kan tum a. E, lo kal ula. Awle awle, tha deuhin min pe dawn nia aw. Maw? Awle, awle tam deuh min rawn dawr u aw. Awle, kan lo dawr dawn che nia aw. Awle. Awle, tunah hian Hmeichhia te pawhin Reuben a confi pa khan tlan. phone a a sasana let thleng tawh a ni kan ring deuh a, kan kal leh chhin dawn a ni, thil te kan han ei vel a, ni dawn chhin ang aw. Zoom. Edison a pa chheih buai te chu a chak awm loh dawn khawp mai a. Aw arsa kan lo dawr dawn che. Aw Hello thleng ta. Ruben a pa kha i ni em? I channel te kan lo en nasa thei lutuk a hria. Aw. Chuan khat la ah chu chu A lo kan rawn confi dawr ve. tlat. Kan rawn dawr ve hrang kg khat min lo tih sak mai la. Nula biak dan hi dik miah lo. Nia. Kan nuihpui nasa thei lutuk alawm in channel te hi maw. Kha mahnia i in naute in sual vel te kha khata i lo i ben vel te kha maw kan nui nasa lutuk. Aw tha deuh in pe la kan lo ai chan lo mai rawh tikhan aw Engzat tur nge kha? 350 maw? Tikhan chan lo khan min eng lo sak mai rawh aw. A hlau deuh nge mawni camera hi Aw, min lo thuah sak heti mai. hian a rukin a ken char char a Edison-a pa hian maw. Han han eng lo teh ka dah tawm lutuk a kha kha. Reuben-a pa hian amah lo hmuh hlauh hmel bawk sia. Tui hnai khawp mai vawiin hei arsa chu tawh rawh hei. Aw, min hmuh ka hlau sia, kawmna a rem si lo a, te rawn ti kha tak tak ah maw. Aw. Aw. Aw le aw le, inhnuai lamah chawhmeh dang te ka la enkual dawn a, ka kal phawt mai ang aw. Aw le aw le. Engtin tak chheih buai ang mawle. Engtin nge tih dawn arsa kha. Come on, come on, come on. A fu em, a fu em. Aw, arsa lei ta. Chuan sawtah motor phenah chuan phei ru. Arsa lei ta e. Arsa lei ta e. Engtin nge a lo ring hlel che em? Ka awmna lam kha rawn hawi lo hlauh. Ka bula mi khan mi rawn be sek. Media lama mi nih te rawn ti a. A tam mah mah lo maw? Tunah Remina han complain lawk dawn ti khan. Nia tlem a awm ve deuh hlek turin kg chan ve zawk lei emaw tih loh tur khan a dik chiah chian a buk nge. Reuben-a pa a sa pawh hi a fresh khawp mai hei. A sat mawi bawk a maw? Tihian a han complain dawn ni. Enge a reaction a reaction a. Hei lak tam over kha chi chuang lo a. Tling lo lek tiang chi maw. Mahse a lo belh ve nual che kha chuan. Reuben-a pa arsa kan then tawh a, a then awm tawk vel chuan kan han complain leh dawn a ni. Lalremin ani hi a hmel hriat loh sa ber kan nu nih kha chuan a lo ring hlel nghal ang an tia, kan inveng dun tawn ang reng sia, hemi zawhah kan nu kal ve leh mai thei an lo inchhan dan a zirin aw. An nu leh a thian nu lah hian aw an phur pui bawk si. Customer lo na nei pawh aw lawk ti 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 zo phawt rawh. Hello. Ti zo phawt rawh. Le bawlhhlawh paih motor a rawn thleng a, bawlhhlawh paih thei a kan bawlhhlawh te paih tawh turin kan ngen e. Ete nachina arsa ka lei kha hria em kg khat pi kan buk sia khutah ka pi te dawrah ka pi khan in a va kg khat a va lang lo em em a tia buk chhun a lo thleng lo nasa lutuk a enge awmzia. Aw chuti zawng chuan maw an chheih buai dawn. Kg khat buk a min pek kha hria em kg khat khan hetah kan buk vek sia chu chu kg khat ka pi kg khat a tling lo ang a van tlem em em ve tia kan buk chhin a kg khat ai lo tlem sia. Chu chu han thleng leh rawh min tia. Aw. Han en chhin that tir rawh ta. Buk tling lo na pe thin em ni le? Kg khat buk khan chuan a buk sia ka tia maw? Tling lo hi chuan ka pe ngai lo sin thian nu. Aw tling lo hi chuan a pe ngai lo Reuben a pa hian a chiang tlat. Chuan mi thi rawh i ti khat thei ziah. Eng engtin tak ti zel ang maw? Kha kan buk thin a kg khat a lo tling lo lutuk a. Aaa heti cho ni lo a awm a tel thiannu. Tia ka keng thla chu ka chhuk thla a dawrah khan kan thu a khami kan thut lai kha arsa te ka rawn lei a ka tia khami a an en kha maw kg khat a van tling awm lo em em a van tlem em em an tia chu chu an buk thin a tlem an ti lutuk a. E awm ti nen e ka ka pek chi hei ka tling hlei ne. Ai chan la ve chan a ngai lo ka tia. A sah kha chu a hre chiang nasa mai sia maw hei. A nangmah tak chu ka ring A hmeichhia lah chu confi em em leh nghal a. Mahse thu emaw eng emaw lo khawih danglam eng emaw awm a ni. Ken tling loin ka hralh ngai lo. Nangmah pawh ni lo a, a uai deuhin ka la pe zawk che nia maw. Mahse pawi lo ka pek ve lam chu ka tlem ka ve lam chu ka ka ti tling leh mai. Mahse keimah atanga i lak chhuah kha chuan a tling ang. Ka confi tawp. Tiang sazuar te leh chin chung te bawlhhlawh paih thei tih kan hriat tir a, an bawlhhlawh bawm te A mak em a, kan a paih chhan chu hunah i ka chhuk thla mahni kha maw dan hun i dawr sirah theuhah khan ka dah a, khami kan ka dah tling chho khan leh dawn nia. arsa ka rawn lei sin ka tia an han khai chhuak a, kg khat a van tling awm lo em em a tia a tling alawm a buk lai pawh ka hmu lawm ka Hei tia la ka maw. kut hnu te chu ka hre vel deuh hei a ni ta maw hei a pherh vek alawm. Khawi emaw tute emaw an lak sak eng emaw van in van duai ni maithei chung vel chu nia. Keimah kut atang kha chuan a tin chu tling alawm a tling lo chuan sa ka zuar ngai lo hrim. U buai thlak Khan a tha em rawh kan nangmah la aw ni le aw. Nangmah i hek phah vek ange. Ka hek lo ve amarawh chu ka buk kha chu a tling. In ka hriat in KC lung leh eng emaw dang an siam tur awm lo tih hria aw. A hek lo ang. A ber chu a kut atang hian tling lo in sa ka chhuak ngai lo tlat. Aw ka en ve reng tho sia KC khat chu maw. Mahse chu khuta kan chhuk tawh hnu khanin kg khat a tling lo a tih vang khanin han kal leh rawh min tia ka han rawn kal kha an ta maw. Aw a ni aw kan lawm lutuk e. Tui deuh in ei rawh aw. Mi hmu theuh thei per per he lam atangin kal daih la fu dawn zawk a nih hi engtin nge lo intih ila zawt chin ang e khi bul te kha lo nia zawt chin ang zawt chin ang a inpek belh nge. A pek in min pe leh tawp a pe leh tawp che engtin nge ka kut hnu hi chu ka hria ka ding ve alawm hei hei hi a pherh vek alawm i pawhna kha kan ring lutuk hetah lo kal deuh rih a pherh vek a pherh kha pawi lutuk ka kut hnu ka hria lutuk a pherh vek alawm enge i pawh pherh vak ni na chin a mahse pek belh tho che. Kg khat a tling tho tihna a ni tih Aw kg khat tling tho hei. Kan nu kan nu hi hria ngem aw tih hian kan nu hi kal chhin se la mask ka maw mask hi puang a i tawng ah ih lehkha hmuam teh ah lehkha lehkha hmuam teh chin a ngai lo ang maw current a thim zui hei mask nen a inchei danglam deuh a mahse a hrechiang tan chuan a hriat viau a amaherawhchu eh current a lo thim a Current thim khat tan tlem chuan in tha chance ni kan leh nei dawn tha sia. phian zawk ka va kal phawt ang aw chuan i lo kal dawn e ka thut phelh ah sawtah sawn. Kg khat han ti nghal tawng mai a. Aw duh a pawi lo a thin kha min ti Ka awm dan rem lo lutuk a. A customer te zinga mi a chan ve tho ang ka ring khatin chheih buai hian maw. Ka ziah zat in tih. Aw. Edison-a pa hi a bula miten mak an ti awm a. Awle. A hriat che ka lo hla. Oho. A lo buk tling lo a, Reuben a pai hria em? Ti hming chhe lawk ang, a buk tling lo em mai. Nasa ve e. Tak tak an kan ti mai mai ni kha buk a buk tling a video kan siam mai mai an ngai khaw lo ni pawh kan lo awm le tawng a tunah hian kg hnih kan sah tir tawh a eh remi tiang chiah khan kan nuin kan nu kha lo hre lo hlauh a kan advantage tha em em chu current thim kha i hria em lo thim timing lutuk a ih chuan keimah nakin deuh a nghak vang vang ila. Ngatinge a va tling lo em em ve kan nuin ni chin a rawn lei han tih leh hriam min lo hre nghal pawh ni se pawi tawh lo a ngai ang chi han tih leh ai kha chuan hrethiam em leh a vawi thumna kg thum sah tir buai ai kha chuan kg hnih chu kan lei sak ngei ngei dawn a umm eng pawh ni se kan nghak ve deuh riang awle tunah hian hei kan siam rem leh arsa chuan kan nghak deuh vang vang a minute sawm bawr vel kan nghak ta a saw lam ka chhuk na atang khan rem phian a kan nu hi a lo chho ang a. Camera in min lo la rung a, keimah ngeiin ka han chhuah chhal dawn chin ni, min hre nghal mai thei a, min hre lo ve thut thei bawk a, engpawh ni se aw kan bum buai tawh hrim hrim a, kan hlawhtling thawkhat tawh a, keimah kan in lan kha enge min lo hria nih loh pawn ka in puang tho ang aw, chutiang vel chu ni kan kal dawn ang. Umm a chho ta nge nge engtin tak in hmachhawn ang maw? Reuben a pa a ni em? Hei nachina nangmah hnenah a ni em kan nuin arsa lei. A aw chuan ti danglam ve ngei a. Ka buk a va tling lo ve nga tinge khutah dawrah kan buk a. A awm em hei a man dawn che a man chhuak dawn che. A ni em em lo. Awle. A man chhuak rang. Arsa dawn tute. Arsa dawr tute. Kan nui lo fiam tih ka hlau la ti hei. Chutah kan puin na ti nge video i lo lak reng a ti. A va khawi thlak le. E in lo Nichin ah hei a hmasa berah pawh hi chuan lo belh leh a maw han complain. Ni phak lo pui mai hian nia. Ka duh aiin ka chei buai rei lo a keimah ka. A kuai pherh a. Voi voi ni ngawt tling lo kha chu awi awm tawh lo tiraw tu maw tak hi chu ni. Helai chu hian tute emaw ni kha an la ve dik tak chuan tunge ka rawn dawr hnung zawk lo kal leh a ve thlain lo la hmu ka ram chuan rin tel deuh na ka nei pa hi ni tawh nge nge mahse mi te pahnih ka hre lo keimah ka chu min lo man khan a thian ten a thian ten an thla an awm a ni tih An hrilh deuh bawk si e lawmawm hei a hrim hrim a, a kut hnu lo hre riau mai a, kg hnih kan lo lei ang a, min belhna erawh kha chu ih a ngai lo umm thuba lak chi miah lo a. In nu thawhpui ka tum a maw? E duhtawk phawt ang kha tiang chen khami chen kha ni se. A nghal lutuk he pa hi aw he nau han nghal zia hi chu Edison a pa hi a chim awm lutuk tlat e mi rilru zau nih a ngai dawn hle mai a phu bal a nge ngei ang Reuben a pa hian a la chak dawn lo Engtin emaw chuan phuba chu a rawn la dawn alawm, lo inring hle rawh. Min ti hlim khawp mai. Mood off lai te pawh hian kan nui leh vur vur zel a, thinrim hi a thinrim rei theih loh chutiang khawp a bik te an ni. A va han nuam em, phuba rawn la dawn lo inring che Edison-a pa. Duh tak phawt ang.